le when you can helai in hi visual tu hiat lo ten an lo roka ti hian helai ventilation chung zok hi an lo kar kawa ti chuan a chung an lo du ta ni hei a chak loka hian biak in oma helai hian in khom in an zai thup a dar som pakhat le som pani in kar chho vel bor kha ani kan ringa ti chuan chu tian zai khom thup la chuan hei a thlang lok ka in hi chumi chung chuan mi tu ti hriat lo ten an lo rok man ani a zia lo thing khop ma an tlang leo khop ma ti hian chhun re lai takin an lo lu ta ti chuan pa ber hi ko ran sum kol tu ram thar mi son sum kol tu ania a sum kol zong te po a vain an la zo vek ni a hriat ani a chum te chu wana thil thleng ani a ei champhai electric veng vai hun kan ti mai kha a hun hi ani a tunlai hian misual thil ruk mang ho hian chhun re lai takhi an chang thin ni o ti tur hianin oma chhuna hian thil hi bo fo mai ni chuwang chuan ti tu hi hriat chu a man chu nge hi a chak om khop maya ti chuan kan police lam te hriat tir ani a ti chuan investigation te an ron ti to bok ani tiang chuan tu la hian chui mek ani a ati tu hi tu nge an ni ti hi tuna hian zon mek ani thil than dan te enge thil bo chung chang te hriat turom om te zo fian a hun kan hmanga min lo ngai thlak sak theu don nia hello hello primaro timo oni hey wo in chun khan visual in an lo rok ni kan thria ka kha nge adik kem le min hril thei em dike ri chuna kan in khom chungin an lo lu tan lo roka in khom chungin mo tani chudar exat vel bora nge le dar som le chan ve le som pakhat le chan ve in kar bor vel ani kai ani takra ba je lo ve ti chuanin khoilai tange an ron lu le ti meila an ron lu na lai vela kha ventilation vel khanin kan thria kha lai kha adikem dike he kot lampang ventilation an hianin an lo lu ta chuan enge thilbo enge an lak enge thilbo te he still almera sela hianin mison sum hi kan da amo pa ber hian mison sum hi kola chu mison sum chun lo la hi an lo la fai vek maya aba zelo mison sum mo ko ran sum sei ga zat vel bor nge an lo la ka cheng sing thum sanga tanga sing ri in kar vel kai chu ni silal mera ka an kar chetop ta tro aron lu tan ron zong na sa ti na ni ta so thil dang ngam bo te omem thil dang hi chu bo om san lawa sum ngor hi an tuma anga thuam no vel te po hi a theyang ang chon lo hai thoma se chuti luk tuk chuan an hai na salawa an do ber a hlo man hmu wang hi nge mani don ni ani chu ni etun lai thil bo hi chuna hian ani du khop mai hei electric veng lama hin thil bo om zo me a poisa hi an ron zong deuh tlang puya poisa an bui chuan in ya thil dang hin tivak lo thina cheng sing thum sanga tanga siling karvel mison chomna poisa ko ran poisa an lo la ti na ni mo ni ani tak so kan poi tak em ti chuanin han rin lel deuh le an rin lel deuh tur ang chi deuh te mo te in nei them ti meila an rin tur ang chi deuh te omem rin lel tur hi kan she mai lawa te mani in bor vel hen vel a hi chuan kot vel hi chuan edik thi chuk chho hi chuan an ve deuh renga ma se chu te anga han rin lel deuh dok tur chu kan nei lo ani so van zia lo nun poi tak em chuan police te pon local to em ting FIR tin thelu tanga tro FIR thelu te
police hawn lo kala forensic lam nen ma an ron la chu ton he kan din mun ni she ani takchu kan man chuak ge se ba du om ve ko than sum le sum lo po hian choi to lo wa thil la ho hian in rem chang hin la mai thina mani po kha electric ve a tho kha da thleng to wa ni po kha KTP sum kha cheng sing thum don vel kha bo thawin ka hriamo bang vel kha ani a chuwang chuan a ti tu hi nia man chu tak khil om lo wa an police te pon arang lamin man langa an man chuak ngei tura po be seila tro ni poni sela nia hun tha tak min pe kan lo ma thei to pin kan in toy omanga visual te man chuan ni thene turin the ang anga kan in pui bom hei helai hi hin lo kar cheta ni helai hi ti hian hei kan mu them an lo kar hai te om kha ni ta helai tang hian in an lo kar ta a hi lo kar ta a helai tang hian ko san sum sonari sum son ip ami kha an la ta vek ta ni ko thala om thin khop maya ati tu te hi arang lama man chua ngei ni se man chuak tura po ngai la chome zialo khop mai chuan helai hian wini khan helai hian helai kongkhar kongkate ventilation hi lo kar chhia he chung lama hian alok na hi om to lo ni chuan helai tang hian an lo lu ta ni hela chuan ti hian alok na helai hian om ta tro hemi alok na hi an koi bala chuan hin lo hong ta a ten lo hong ani kan zon lo lu ta he ni tiang hi om ta chunga chuan hin lo koi bala ti chuan chunga an lo lu ta ni ria chuat chak om thin khop maya ole chuan ka soi ton khana chaka khian biak in oma biak in a in khom chung chhun lai dar som pakhat le som pani chho velani arin om chunga chuan thil duam lo tak mai lai na thlenga poi khop maya tianga thil ti ching hi ria chua man chua hin chak om le ani tikha kan soi nu ni